In zavai in chibai vek ule. Kei hi nula Kela Hruaitluangi ka ni a, zan inah Zamtlangpui Online Action Recitation kum 20 20 intihsiakna result puanna hun kan nei dawn a, thlirtu zawng zawng te kan lo lawm a che u. Kan hun te Pathian hnena min hlansak turin Upa a Ralthantlingah i lo sawm ang. Pathian hnenah tawngtai ang. Zaninah hian min hmangaih a, min zawng chhuaktu kan Pathian. I khawngaihna te, i mi hmangaihna te min la hmuh tirin hun tha hun lawmawm khawihna hun min pek avang hian kan lawm em em a, i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Lalpa kan Pathian kan Pa duh tak min hmangaihtu hun rei tak i biak buk thianghlimah i kohhran hote kan inkhawm theih loh laiin i mite kal tlangin Lalpa Registration naupang te te ten intihsiakna hmanga media hmanga intihsiakna min hawn sak avang hian kan lawm em em a, hnenah lawm tur kan hrilh a che. Zaninah hian chu intihsiakna result chu puan a ni dawn a, lawm an dawngtu zawng zawng te Lalpa kan lawmpui a, tin Lalpa kan Pathian a dawng lo te pawh an thiam an finna te Lalpa an talent dang intihpun sak la, Lalpa rawngbawlna zau zawk i buatsaih sak kan duhin zaninah hian an tan kan tawngtai sak a, Kan hun zawng zawng i khawngin a kutah kan rawn hlan e. Chung chu min chan namtui fapa Isua hmingin kan dil a che. Amen. Awle, tunah chuan Judge te hnen atangin thusawi kan lo ngaithla ang a, hun rawn hmang turin Pu Lalfelkima Ralte i lo sawm ang. Zaninah Zamtlangpui Online Action Recitation kum 2020 intihsiakna lawmman semna zanah Thusawina hun tha tak mai ka han chang ve hi ka lawm em em mai a. Hei tunlai khawvelah chuan Covid 19 hripui rapthlak tak mai avangin Kristian ten Biakinah Pathian fak leh chawimawiin hun rei tak kan hmang thei tawh lova. Chung boruak kar kan len lai mek chuan Rawngbawlpui mi thahnem ngaite thian tha te atangin naupang te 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 Pathian thu-ah intihsiakna tha an neihna tur atana an rilru ngaihtuahnaah he program hi rawn duang chhuakin chutiang chuan Pathian khawngaihna avanga tihhlawhtlina lo awm hi A lawmawm hlein ka hria a, heng kan thil ruahmanna kan han kalpuina atang hian kan tu leh kan fate mi tam tak ten nakinah an rawn than lenna zel turah pawh Lal Isua Krista hnen lam an panna atana thil tangkai tak a ni turah Kan ngai a, chu chu kan beisei bawk a ni. Chutiang chuan zainah hian a bik takin he Zamtlangpui Online Action Recitation intihsiakna a naupang rawn chhuak zawng zawng te pawh duhsakna ka hlan nghal bawk a. Tin, he hun kan han hmanna turah hian he intihsiakna kan han kalpuinaah hian nu leh pa te Nasa takin kan fate Pathian thu kan zirtir a, ṭan kan lakpui a ni tih ka hria a, ka lawm em em a ni. A chhan chu kan tu leh fate hi Pathianin malsawmna rochan min pek an ni a. Heng rochan min pek te hi Lalpa hnena hruai thlen hi kan tih tur a nihna ang taka hetiang huna kan fate Pathian thua kan han kaihhruaina hun ṭha Remchang tha kan han nei hi a lawmawm ka ti a, nakin zelah pawh he intihsiakna hi a zawh hnu thlengah pawh Lalpa hnen nu leh pa ten kan fate kan hruai thlenna hun pawimawh tak, kawng pawimawh tak a nih ka beisei tak zet a. Nakin zelah pawh tun hnu zelah pawh Pathian fakin biakinn inkhawm thei mah ila, hetiang ang intihsiakna tha hian a tam thei ang ber Kan fate kan tel tir a, chutiang anga heng intihsiakna tha hi a buatsaih thei te pawhin programme a tam thei ang ber kan buatsaih zel hi a tha dawn hlein ka hria a, chungah chuan zainah hian naupang te leh nu leh pa te he zampui tlang chauh ni lo, zampui tlang a mi hmun hrang hranga awm darh mek te pawh inngaihtuahna kan lo hman belh leh kha a tha hlein ka hria chu chu kan sawi duh a ni. Chu chu kan sawi theih tawk ni mai rawh se ka lawm e. Tunah chuan Kan organizer te lam atangin lawmthu sawina leh thupuanna hun hmang turin tlangval lal hneh zauh i lo sawm ang. Le zaninah lawmthu sawina tur tam tak kan nei a, kan sawi vek seng lo vang a, mar chu kan sawi theih ang chin chin te rawn sawi kan tum dawn a ni. Pakhatnaah chuan Pathian hnenah lawmthu kan sawi a, he hun tha, khawngaihna hun tha min pe a, hei intihsiakna a tir atanga a tawp thlengin i Pathian hruaina leh awmpuina kan chang a, Pathian hnenah lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. Tina pahnihnaah chuan intihsiak a ni a, endiktu awm a ngai a. Min endiksaktu tur atana kan beisei, kan ruat te, kan ngen te, min tihhlawhtlin sak thei an chungah kan lawm tak zet zet a. A bik takin Zoram lam atanga kan misawm te, nula Pensi leh nula Madini te an chungah lawmthu Organising Committee chuan kan sawi tak meuh meuh a ni. Tin, a pathumnaah chuan participants te leh an chhungte zanah hian lawmthu an chungah kan sawi bawk a. He intihsiakna ngaihlua an rawn tel avangin he intihsiakna hi a hlawhtlinna kan hmu tel ve bawk a ni. Chuvang chuan zanah hian inchungah thinlung takin lawmthu kan sawi a ni. Tin, a palinah chuan lawmman siam a ngai a, chumi tur atanah chuan min sponsor tute mi eng emaw zat an awm a. Hmun hrang hrang atangin min sponsor a, zanah hian an zavai chungah lawmthu kan sawi bawk a. Tin, kan sawi hmaih theih hauh loh tlangval hriat chhunga Chhinga Veng Aizawl a niin kan citation min hlan kan hlan tur te min design sak a, min buaipui sak a, tin kan advertisement atan te pawh tha leh zung sengin tiang chuanin min buaipui a theih tawpin zanah hian mimal tak pawhin a chungah lawmthu ka sawi bawk a ni. Tin, Organising Committee te ka members pui te zanah hian an chungah lawmthu ka sawi a, heng kan thil tihna atana ngaihtuahna te tha leh tui te senga zaninah inlungrual taka he intihsiakna kan buatsaih theih hi an chungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni. Tin, chu chu lawmthu sawina ni ta mai sela, thupa chawina tur pawh a awm in ka ring a, kan nei in ka hria a. Kan thil tih te a famkim lo vang a, intihsiak kan buatsaih vawi khatna a ni a, experience kan nei lo va, chuvang chuan famkim lo lai te, a fel lo lai te a awm a nih pawhin in mi hriatthiamna zanah hian thlirtu zawng zawng te kan kan ngen leh duh bawk che u a ni. Tin, A tawh berah chuanin i he intihsiakna lawmman latute hnenah hian kan lawmman hi keimahni ngeiin hlan kan duh dawn a, chuvang chuanin nakinah kan la rawn contact ang cheu anga i ruahmanna te kan la siam ho turah ngai ila a tha nge chu chu ka sawi theih tawk ni mai se ka lawm e. Awle tunah chuan result puanna hun kan hmang tawh ang a, YouTube a likers ngah zual te result kha kan puang hmasa dawn a ni. Tihan ka rawn sawi nghal pawr pawr mai ang a, YouTube a likers ngah zual te category A atangin ka rawn chhiar chhuak ang e. Pakhatna Lucy Laltlanhlu-i serial number pariatna like zariat 86 a hmu a, pahnihna Mercy Remruatsangi serial number sawmna like 103 a hmu a ni. Pathumna Priskill Lalnuntami serial number sawmpakhatna like 585 a hmu ve thung a ni. Tichuanin category B ah likers top three te chu pakhatna serial number pangana R Lalfakzuali like 450 a hmu a, Pahnihna hi serial number parukna Remsiampui Sailo, like 364 a hmu ve thung a ni. Pathumna serial number pathumna Lalrohlui Hnamte, like 80 a hmu a ni. Awle tunah chuan a pumpuia result puanna hun category B tunah kan sawm hmasa ang a, category B result min rawn puan sak turin nula T Laldinpuii i lo sawm ang. Awle, tunah hian Recitation Category B result kha ka rawn puang dawn a, tunah hian hei kei pawn ka la hre lo a, ka kutah hian result kha a awm mek a, ka hawng anga result kha ka rawn puang dawn a ni. Category B pakhatna chu Point 248 point panga hmuin Serial number two Lalramkimi Sailo a ni e. Lalramkimi Sailo ka lawmpui e. Vanghmun khua ka ni. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Thuhriltu 11 chang khat atanga chang ruk mifing tih dan. I chhang paih la, tui chungah chuan i hmu leh dawn si, ni rei hnuah chan tur pe la, mi pasarih pariat hnenah I hre si lo, lei chungah hian thil tha lo lo tla tur chu tui a pai chuan chhumin a inti ruak thin. Lei chungah thing a tluk chuan chhim hawi emaw hmar hawi emaw a awm ngei ang thing chu a tluk hmunah thlipui satu in chi a tuh lawng. Chhum en thlatu in a seng hek lovang. Thli kalkawng chu i hre lova, hmeichhe kum chhunga nau ruk that dan pawh i hre hek lo. Chutiang bawkin Pathian engkim titu thil tih chu i hre lo. Zingah i chi duh la, tlaiah i kut sum suh, i hre si lo, a chhang tha tur khawi nge? Hei hi nge, kha kha nge an tha ve ve dawn? Pathianin a thu malsawm rawh se. Awle tunah chuan Category A result min lo puansak turin Nula Pensy B Lalthangliani i lo sawm ang. Zamtlangpui Online Action Recitation Competition kum 2020 Category A lawmman pakhatna dawngtu chu. Serial Number Nine Marthi Lalremruati a ni e. Ka hming chu Marthi Lalremruati Vanghmun khua awm ka ni. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Psalm number 60 pakhatna, chang khat atanga chang li, venhim dilna, Aw Pathian, ka au thawm hi lo hria la, ka tawngtaina hi ngaithla ang che. Ka thinlung a chauh laiin kawl kil atang hian ka ka vang che. Lungpui ka aia sang zawkah chuan mi hruai ang che. Nang chu ka tan in humhimna dotute lakah ral vel in sang nghet tak i ni si a. I puan inah chuan kumkhuain ka awm ang a, i thlanhnuai bihrukna hmunah chuan ka tlu lut ang. Pathianin a thu malsawm rawh che. Awle, zaninah kan hun Te, kharna tawngtaina min neihsak turin tlangval lal hneh zauh va rawih te i lo sawm ang. Pathian hma kunin tawngtai ang. Lalpa, hei intihsiakna buatsaih a nih dawn atangin i hnenah kan rawn hlan a. Zanina a tawp min hruai thlen avangin kan lawm a lawm thu kan hrilh a che. Hei intihsiakna tel zawng zawng te, An chhungte, a buatsaihtu te, thlirtu mipui te, kan zavai maiin i thu hlutna leh i thu pawimawhna in nangin min luah khat thar leh la. He intihsiakna hi intihsiakna a nihna ah zo lovin Lalpa kan zir tur enge awm tih ngaihtuah chunga awmze neia he intihsiakna hian nghawng tha a neih theihna turin nangin mal min sawm sak ang che. Zanin kan program te tluang taka nangin a min hmantir avangin lawmthu kan hrilh bawk a che. Kan zavai mai hian Lalpa nangin i thlarauin min tuam thar leh la, he intihsiakna he program kal tlang hi nangin mal min sawm thar leh ang che. Min chhanamtu kan Lalpa Isua Krista hmingin i khawngaihna lawmthu che chungin ka rawn ti le. Amen.